All Israel Radio Station Menashe Program hun ni leh chuan news sawi leh chuan vawiin hi July ni 16 a ni tawh a, vawiinah news chu a hmasa berin vangduai thlak takin niminah zan dar khat velah hei Pi Osnat Hokipa kan venga mi Barlev leh Tehila Kipgena a nu khan min lo liamsan tawh a nih chu. Chu chu amah hi a dam lo a, natna tha lo a nei a. Chuan operation pawh an ti tawh a ni mahse a upa tawh a, a dam chhuak zo tawh lovin Sare Chedek-ah niminah dar khat velah khan min lo boral san tawh a ni. Chuvang chuan a thlarau chu Pathianin lo tifai se, keimahni kan pi kan pute zingah chawl dawh turin lo la lut tawh rawh se. Chuan a fate leh a pasalte zawng zawng pawh Zion-a lusunte zingah Pathianin anmahni pawh thlamawn vek rawh se. Chuan a lehlamah Baruch Hashem a lawmawm a, niminah pawh se paih tumah kan chan lo va ni. Chu chu lawmawm a ni. Mahse, thil hlauhawm lutuk thil a lo awm a. Beit El khua bulah hian a pawnah hian police sipai check point a awm tiraw? Tah hian nimin zanah khan dar 12 velah motor pakhat a rawn tlan a. Chu chu sipai ho khan an hmu a, helen lo dan an tum a, a ding lo va. Chuan mahni pawh e heuh hei chu chu terrorist a ni ngei ngei tawh an tiin an kap tawp a nih chu. An kap khan a motor kha a rawn ding thlap mai a. Chuan. A motor chhung atang khan Juda tlangval pathum an rawn chhuak. Aw khai, an pathumin an liam, an thi lo. Van vang nei em em, an liam pawh an liam nasa lo va, nimahse damdawi in an hruai a. Chu chu sipai ho an e khai, engati nge in ding lo va ti a, kan mu sul kan mu lo va ti a ni chu. Chuvang chuan anmahni pawn tunlai thubuai lai ni a maw? Hetiang hetiang mi motor rawn kal a sipai ho kap hi an tam lutuk a, sipai pawn an lo kap tawp a nih chu. Kan vang nei a, tumah an thi lo va ni. A serious pawh serious lo an ti a lawmawm e. A lehlamah vawiin zing karah hei Shavei Shomron an tih khaw bulah hian khaw pawnah hian tlangval pathum bawk hnathawka kal tur motor an tlan laiin Musalman hovin Kawng chhir atangin an rawn kap a. Chuan an pathumin an liam leh a, nimahse an liam nasa lo va. Chuan police an ko va, chuan englo Musalman ho chuan an lo tlan chhe man vek tawh a, tunah an zawng nasa an ti. A lawmawm e, pathum pathum ve a ni an kap chu nimahse tumah an that lo va ni. Pathum hi number tha a ni ang chu mawle. Kan avawt kan pu te pawh pathum chiah a nia, Abraham, Ichhak, Jacob a ni a ti rau. An thi lo va ni. Vang tha nge vang dawi nge ka hre lo. Pathum kha an kap zel a ni maw? Mahse an thi lo zel a ni, a lawmawm a ni. Chuan, Sipai hoin Gaza niminah khan khaw chhung ni lo khaw pawnah hian hmun khatah hian UNO ho school pakhat hi lianpui an hmu ni chu. Chuan zawi te te an kal khan an zirtir ho khan sipai ho nen enga tinge rawn kal a hetiang hian rawn kal suh hei hi naupang ho school a ni an ti a. E, lo ngai rawh, naupang ho school nih chuan engmah kan ti buai lo ni mahse kan check hrim hrim dawn an ti a. Chu check chu check kan phal lo an tiin an lo dang an hram an tum a ni. Sipai pawh an ring leh tawh a nih chu. E, hei chu dik tawh lo, chhuak rawh. Kan check dawn, kan check ding phal lo chuan kan man dawn che tiin amah kha an eng lovin an nawr chhuakin an han check chu khai aw naupang school a lo ni lo Teuh lo khawp mai. A chungah khan drone leh bomb siamna factory pakhat a lo awm a ni. Mahse a pawnah chuan UNO Higher Secondary School tih naupang ho school in a inziak a ni. Chu chu chhungah chuan factory bomb siamna factory a lo ni tawp mai. A hnathawk ho pawh Hamas ho mi engzah nge 13 vel a lo awm a ni awm e. An chu anmahni pawh an kap vek a, an kap hlum vek a. Chuan an school a an zirtirtu ber pa pawh an man ta daih mai a ni. Hei maw in naupang ho chuan ti tawpin an man a ni maw? A tha e. Chuan nimin zanah khan kan sipai ho fighter jet ho a thlawkin Lebanon an thlawk Lebanon an kal tlangin Syria leh Lebanon inkar ramriah hian Hizbullah ho commander senior deuh pakhat A bodyguard ho nen motor a rawn chhuak a ni tih kha CID report an dawng a, an CID ho hi chuan chak khawp mai a, Siala CID ho chu chuan turu khawp mai. Aw chuan Hizbullah ho englo terrorist an rawn chhuak tih kha keimahni sipai ho an rawn hrilh khan thlawhna kha thlawkin. A han bawm a englo an terrorist pa chu an thi ta daih mai a ni. An that ta daih mai a ni. Chuvang chuan phuba lakna turin Hizbullah ho in vawiin zingkarah khan rocket kha tam deuh an rawn kap lut a ni mahse tun chung chu engmah a ti chhe lova tumah a liam pawh awm lo. A chhan chu sipai hovin a rawn rocket an rawn an rawn kap lut zawng zawng kha an kap thla vek a ni. Thil thar a ni. Enge awmzia ka ti ka ti ang a. Hmanlaiah chuan hetiang Kipat Barzel an tih Iron Dome an tih hi a mu hi a to a, a to lutuk a ni pakhatah hian nawih nih vel a ni a a mu pakhat man hi. Chuvang chuan kan sipai ho pawn tlemin ui kawm deuhin an hmang a nih chu. Khawpui a lo tla tur bawm ho che an kap thla a, Mahse, khaw khaw pawnah tla tur ho kha chuan khawih lo tawp mai a ni. Mahse, khaw pawnah a tlak pawhin a puak chuan mei ramhnuai kha mei a kang zeng a ni, a buai lutuk a ni. Chuan tu tengtengin an rawn lut ta phawt chu an kap tawp mai a ni, an kap thla tawp mai a ni maw? Chuvang chuan engmah a ti chhe lo van ti a lawmawm e. Chuan thinrim awm lutuk pakhat news a awm a. Eng nge awmzia? Hamas terrorist ho, min that ho, an man sipai ho an man in surrender an man ho hi tunah hian court a an khing dawn a, court court a an case hi an englo dawn a ni mahse court case an neih chuan court ka khing ringawt chu court case nei ta phawt chuan ama tanpuitu a dikna sawi tur ukil A neih a ngai a ni. Chu chu democracy a ni. A nih leh terrorist ho kha anmahni ukil tur kha an nei lo va. Chuvang chuan keimahni Israel Supreme Court in engtin nge rawn sawi ta? Government hnenah, minister hnenah terrorist ho tanpui tur ukil ho hi nangmahniin in pek tur a ni, a pawisa in pek tur a ni a ti ta daih mai a ni. Ehe! An chhungkawte tuna terrorist ho an thah ho chhungkawte an thinrim a ni hminah khan Supreme Court hmaah hian nasa deuhin Hafgana an ti a, eng nge awmzia anmahniin min thah tur kan fate zawng zawng min thah vek tur chuan keimahniin anmahni tanpui tur ukil a man tur keimahniin kan chawi leh tur maw an tiin an thinrim lutuk a. Kan Finance Minister pa Bezalel Smotrich pawh thinrim lutukin kan Government in Supreme Court te thu sawi chu an pawm em an pawm lo em chu ka hre lo a ni mahse thil pakhat chu a chiang a ti. Kan government in an pawm ngei ngei pawhin ukil ho Musalman ho tanpui tur ukil ho pawisa chu keima department finance finance atangin naia khat pawh ka pe chhuak dawn lo va ti tawp. Government an pek duh chuan an duh a hmun danga zawng rawh se keiman ka pe chhuak dawn lo a ti tawp a ni. Amah hi chu Bezalel Smotrich hi chu pa deuh a ni. Chuan, enge ka hre lo a, Haifa, Haifa anmahni Rosh Ha'ir, Rosh Ha'ir tih chu DC kan tih a ni a mai a, keimahni tawngah hian niminah khan news ah thu a rawn sawi a, a mipuite Haifa awm ho nen ah hian advice a pe a, inbuatsaih rawh u, Miklat, Miklat tih chu bomb shelter, bomb shelter chhungah hian nili ni nga vel eitur chaw Dah san ti rawh, dah rawh u a ti ni. Nili ni nga vel bomb shelter atanga chhuak lova tha deuha chaw ei tur awmna turin inbuatsawi rawh u, ei leh in tur zawng zawng lo dah lut vek rawh u a ti ni. Enge a chhan pawh sawi lo. Enge Lebanon ral a rawn awm dawn tih hi a hriat lawkna pakhat a nei emi? Enge information, secret information a dawng emi kan hre lo. Mahni chu chu a sawi a ni. Chuan vawiin zingkarah khan hei Al Bira an tih khawah sipai ho in check an tih nain tlangval pakhat Musalman pakhat a rawn tlan char charin chem a rawn kengin sipai pakhat a vit a, a vit nasa vak lo a, a vit a nasa deuh a vit hmain an kap man a an kap lum tawp mai a. Chuan a ID an check a amah hi Gaza mi a lo ni a ni. A nih leh Gaza atanga engtinge hetian an rawn kal theih tih kha mak an ti a ni maw? Engtinge khawi atanga a rukin a rawn lut tih kha ni ta a nih chu. Niminah kan parliament ah bylaw thar pakhat an siam a chu chu a mak ka ti lutuk a bylaw a mi chu siam pawh a ngai lo va a ni a ni ngai a ni a ni tura rin tawp theih pakhat kha Tihna turin bylaw an siam a ni. Enge an bylaw siam chu? Ka rawn sawi ang a, nangmah te pawh nuihzat nan in hmang dawn ni. Bylaw thar an siam a, government an pawm tawh a, chuan enge bylaw an sawi chuan sipai ho camp zawng zawngah, sipai ho basis zawng zawngah Musalman hoin an duh duh a silai te silai mu te an ruk hi an ruk theih lohna turin a venna turin dan kan siam dawn an ti a ni. Chu chu dan siam kher ngai a mi mawle maw chu chu eng tik lai a pawh phal a ni lo tih mai tur a ni a, dan awm loh chuan phal a ni awm tak a ni maw? A van mak e aw khai sel pawh hi mak deuh a ni. Chu chu government a dan a bylaw an siam a nih chuan Musalman ho in sipai te camp a silai te an ruk a silai mu te an duh duh an ruk hi phal a ni lo tih bylaw kan siam a ngai an ti mak deuh a ni. Chuan a let lamah a lawmawm a niminah khan hei India atangin government Aiawh turin mi delegation pakhat an rawn thleng a Israel ramah. Chu chu Israel leh India an tunah hian Israel technology tam lutuk hi Indian an lei belh duh a nih chu. Eng technology nge a sawi lova, military nge, infrastructure nge, eng nge business nge an sawi lo. Engmah chu chu a sawi lo, top secret a ni mahse a pawisa an inbiak felna kha tam lutuk an ti. Chuan Indian pawisa tam lutukin billion engzah nge in Israel atangin an technology an lei dawn a ni. A lawmawm e. India ho chuan Israel technology an duh mawle. Tak tak a that pawh a tha a. A bikin military ah hian a tha lutuk a maw. Enteh Kipat Barzel kan tih Iron Dome kan tih hi khawvel pumpuiin an duh a. Mahse Israel ramin an hralh duh lo. Israel ramin Kipat Barzel an hralh duhna hi Nakinah ralpui a lo awm chuan min tanpui tur rama an ring ho te nenah chiah an hralh. Keimahni tih loh hi America pawhin an nei a, chu bak chu an nei lo. Russia ho pawhin lei an tum a, a phal lo. Ukraine pawhin lei an tum a, an phal lo. China pawhin lei an tum a, an phal lo. A chhan chu China an leih chuan Iran ten an nei dawn tihna a ni mai a ni. Chuan international news ah Niminah khan hei America rama Republican hoin anmahni convention khawmpui kan tih anmahni Republican ho member zawng zawng inhmuhkhawmna an ti a, chuan Donald Trump pawh an rawn lut a, an rawn kal kha chu aw khai mipui khan Masiak Jisu rawn kal an an a ang mai mawle an ti mawle. An fak nasa je je an khut an an khut an beng nasa lutuk a. An fak nasa lutuk a nih chu amah a beng pawh kha hetiang plaster in la tuam a ni a, chuan amah point thu an sawi a, a vice president tur tlangval minister la tlangval naupang lutuk pakhat amah hi ka vice president turin ka thlang chhuak duai tiin a vice president pa chu a hming chu JD Vance an ti a, fel lutuk a ni a, Pathian ṭih mi a ni a amah hi, Pathian thu chak lutuk a ni a, amah pawh thusawina turin hun an pe a, a thusawi chhuak hmasat ber chu Pathian nena lawm thu a sawi a, a sawi zawh chiah chu enge a rawn sawi? Ka sawi ka hun zawng zawng ka hman duh chu Israel government nena thu pakhat ka sawi duh a ti. Engatinge tun thlengah hian Gaza hi in la zawh loh a ti. Zo vat ta che u a ti a ni. Enge in nghah leh mawle? Zo thawi thawi rawh u, Gaza hi chu a zawh vek mai tur a ni tiin a rawn sawi a, eheu a nuam dawn ka ti a ni. Amah hi rawn tling ngei ngei chu Donald Trump nen e Israel ho chu kan duh takin kan che thei dawn a ni. Tunah hian Democrat ho nia, Democrat ho chuan min dang nasa khawp mai a, kan silai mu te pawh min la pek loh tam lutuk an awm a ni. Mahse Republican ho chu an tha a, Pathian mi an ni ngei, an vain tam zawk hi Pathian hrem mi vek mi an ni a. Niminah an khawmpuiah an inhmuhkhawmna an program an tan hmain a thusawi pa a che lo conductor pa engtin nge a rawn sawi, kan program kan tan hmain kan vaiin bengchheng lovin tawng lovin, Kan vaiin Israel ramah Gaza, Gaza ah awm ral ral man ho ta turin kan tawngtai phawt ang a ti a ni. America ramah Gaza awm ho Juda fate Hamas ho an man ho ta turin Pathian nena kan dil sak phawt ang a, chu zawhin kan program kan tan ang a ti chauh a ni. Hetiang mi chu chu khai aw a lawmawm lutuk a ni. A fak tlak lutuk a ni anmahni chu chu. Chuan. Thil mak deuh pakhat, hmanlai tangin hei American ho astronaut Neil Armstrong tih te thlapuia thlapuia an kal atangin an hriat. Government in sawi chhuak tur an phal loh chu niminah khan thil pakhat a rawn lang ta. Thleng thlawk thei neitute hi Thleng thlawk thei mi ho hi an awm chiang lutuk tih chu scientist ho in niminah khan an hmu chhuak. Italy-ah Italy atangin scientist ho in an hmu chhuak a, engtin nge an sawi? Thlapui kan hmuh hi Kan rin dan a lo ni lo a ti. Englo an hmang a, technology sang lutuk an hmang a, telescope, infrared awm te, sonar te awm te telin an hmang a, thlapui an en chuan enge an hmuh ta? Thlapui chungah hian puk lian pui pui a awm. Chu chuan mahnin hei hi chu chu mi a chhungah hian cheng a awm tih rin theih lutuk a ni. Colony ang hian a awm a ni an ti. Chu chu. Hei Armstrong ho pawh khan an kal ah khan thlapia thlapuia an rawn chawh khan an sawi a, englo American ho an headquarter ah khan thu an rawn chah khan hei hi thlapui bulah hian thleng thlawk thei pakhat a dum vek pakhatin min en thla reng an ti a ni. Chu chu ama officer ho khan sawi chhuak suh u mipui te nen a sawi chhuak suh u an lo ang tih vang khan An sawi chhuak ngam lo tak a, chuvang chuan an sawi lo a ni. Mahse, miin an hre vek, thleng thlawk thei te a awm tih chu an hre vek a, tunah chuan scientist hun an rawn sawi dawk a ni chu. Thlapui chungah hian puk lian pui pui a kan hmu an ti. Chu chu anmahni ho awmna a ni ngei ngei chuan a ni ti tawp mai a ni maw? A tha ti mai tur a ni. Bible a pawh inziak sa a ni a, hei Devorah leh Barak leh Devorah in Sisera te nen an indona ah khan Mina Shamaim nilkhamu a ti ta. Van atangin ral Juda fate tanpui turin van atangin arsi ho an lo chhukin Juda ho an tanpui ti a, Devorah Hanavi-a in a sawi kha. Chu chu eh Meroz tih leh Kenaz tih te arsi te kha a sawi ta a ni. Chu chu arsi ho atangin mi a awm tawh tih kha a chiang ta daih mai a ni. Scientist ho in an sawi ngam lo va. Rabbi ho in kum sang thum ma atangin an sawi tawh a ni awm, an awm an tih kha an sawi a hreng chiang lutuk a ni maw? A let lamah Manipur-a Imphal-ah Vawiinjingkar-ah school, private school pakhat mei a lo kang a, a kang nasa student ho kha ek hai meikhu an eng lova meikhu an hip lut nasa lutukin an lo dam lova chuan damdawi inah mi tam tawk an thleng an ti. A thi em em chuan awm lo va. Chuan mahnia Jiribam-a underground hovin Assam Rifle ho, BSF ho an lo ambush a kha vawiinah Kuki inpui organisation an rawn hrilh fiah ta, keimahni kan ni lo. Keimahni'n engtik laiah pawh Indian Army te kan kap lo. Chu bakah an indona hmun kha keimahni a awm lohna hmun a ni tiin tha deuhin press-ah an sawi ta a nih chu. Meitei hovin keimahni tih min chhiatna turin an ti a ni tih kha an sawi chhuak ta a ni chu. Chuan e e sawi zawh hmain hei tunah khan Pi Miriam Doselin pawisa shekel za a rawn dah lut a, charity turin a fapa Itzhak Thangbawi Dosela India rama awm laiin Israel lo thlen hmain an lo boral ta a. Chu chu tuna lo thleng tur nak tuk tuk hi a Hazkara ni nia, anniversary nia, ama thlarau tih faina turin um a nuin u Miriam-in a rawn dirnain pawisa za a rawn dah lut chu. Chuvang chuan Pathianin a pawisa chu lo san zak se, a fapa chu Giur ti man lova khawvel kalsan tawh anih vang khan a chung lamah Pathianin amah ngei ngeiin lo Giur sela, keimahni Israel fate zingah Lo la lut ngei ngei sa, thawh leh nia lo tho turin, Juda fate zinga lo tho turin a thlarau chu Pathianin lo tifai ngei ngei tawh rawh se. Chu zawhin vawiina kan enemy-na kan chanpi Osnat Haukipa ama thlarau tihfaina tur bawkin vawiina kan thil tih zawng zawng chu Pathianin min lo hlansak rawh se. Zo tawh e le.